Chalrang lo atangin Vako Fanai channel min lo en sak tute in za vaiin chibai vek ule. Vawiin chu Chalrang lo kan han fang kual leh dawn a ni a, lo neitute chet lakna chi hrang hrang leh chetla vel chi hrang hrang kha kan rawn ti lang leh dawn a ni a, min lo en chhuah sak theuh turin kan han sawm hmasa cheu a, tin min lo la subscribe lo te pawn min lo subscribe sak theuh tur pawhin kan han sawmin kan han ngen bawk cheu a ni. Chalrang lo hi a zau tham em avangin vawi khatah kan rawn ti chhuak vek thei dawn lova in mi hriat thiamna pawh kan han ngen hmasa bawk a, kimchang zawkin next video ah te kan lo lang leh zel dawn a ni. Heng lai zau pawh hi tha khawp mai a, tuna kan hmuh mek hi hei hi fazu buhban a ni a, hei ram chang a nia thing pawh hi a lian heng hi chu then ngaihna a awm hrih lo a, a buh to hi nalh em em mai a, hei ram chang lei tha a ni a chuanin hei ka pasanga buhban hmun a ni a hei amah pawh hei he lamah hianin a lo hai suh suh mai a hnuhpui hnuh a lo la tan der tawh mai a hei mar chu hai vak tur a nei lo ni vawiinah zawh hman a tum deuh ni awm a nia tah hianin engzat nge ei tuh chiah le. E a tlem a ni maw i tuh tlem a ni maw a buhban hmunah chuan a tawk vel lek alawm tawh in kham khawp vel chu nih mai a rinawm a tiang chuan hei ih i unau te ho hmun danga mi ho te kha bai bai tur i hria em le han bai bai la scholarship lam tih vel te. Chiti maw? Um. Tin ka bye bye chuan a. Bye bye. Oh. Ka tho mek e. Vawiin a zawh ka beisei zing dar sarih ah ka kal a. Oh. Dar sarih leh minute sawmah ka thleng a. Hei dar hnih velah zawh ka tum. Um e. Niminah dar kua ka tan a, vawiinah kan ti leh hei dar hnih velah zawh ka beisei. Oh. A lo awl deuh a, a lawmawm khawp mai. Um. A to pawh tha ka lawm e. Um. E. Vawiin bye bye lo en nuam u le. Oh. A tha khawp mai hei. A kan hmuh hian hnim a la awm mang lo a, buh to tan tir ang kha a la ni deuh mai a. Chuan hnuh te hi an la chho a, a hnim te han rih tur pawh kha a awm lo a ni, ram chang a nih kha, kan sawi tawh ang khan ram chang a ni a, khi ah tlem a thing bul chawr vel han thai zeuh zeuh hi ni hrih mai a, hnuh hnuh pui tak tak ang kha a la ni bawk a, chuvangin a lian zual hi an lawr a, hnim te a rih tur a la awm lem lo a ni, a la chak khawp mai hei. Kum sawmsarih dawn a ni tawh a pasanga pawh la ri vut vut thei ni kan hmuh ang hian a bu hi a tha khawp mai a to mawi seng sawng khawp mai hei hei hi fanghma a ni a a neitu nu chu thla amah khianin hei lo thu heu mai a aw khi umm nula zami a ni han tih lah chuan an pa chuan an hawng ngawt ang chu. Umm pizza mi hi kan luh chilh dawn a ni umm thlam an nei tha khawp mai bawk leh nghal a hei khuai bawm te a hnuai hian an dah a e hei pangpar theih te pawh a tiak tawh a nih chu hei maw an en fiang hmiang thlam tlai tlanah hianin aw thlam tlai tlan hi an sawi fiah lo lo nge. Hei thlam bul leh chhe vel hi thlam tlaitlan kan tih chu ni mai a heti hian engmah buh duh lovin ti hianin hemi fit ruk then chuanin a duh zau leh zau loh kha a inang lo a hetia pangpar hei hei pawh i zam zo a tiak tuar tawh mai a hei pi zami lo ah pawh hianin zam zo tiak tuar tawh a ni heng hi thlam tlaitlan kan tih chu mai a thlam bul vel hi thlam tlaitlan kan tih chu a ni ti hianin hei hengah te pawh an thur lo tawi laih mai a hei heng te pawh hi thlam bul leh a chhe vel a ti ang a an dah hi chutiang chu a ni a thlam tlaitlan te kha khan sawi fiah pa nih chu thlam bul leh a chhe vel a thil eng nge. Kan han pangpar te khatiang thlai buh ni lo a hnai vai bawr a hetiang a hmun kan han dah awl hi thlam tlei tlan chu a ni mai a aw khang te kha kan han sawi fiah pah a ni a nuam khawp mai vawiin chu hnathawhna ni khua khawp mai a nisa lutuk lo in sa lutuk lo eng nge dai lutuk bawk si loh khan thli thli thaw nuam tak mai a awm bawk a thli fim a thaw heuh heuh bawk a ni aw te pawh a fiah loh phah zawk mai thei a ni umm thlam ah chuanin kan lut ta a hei hi a thlam tap hi mawi tak maiin hei an lo chep bawk a tap lo chep tha khawp mai a ani pawh chuanin ah tap chungah chuanin hei tiang hianin thlam an nei tha khawp mai an aw zopa thlam sak dik takin kan sai a hetia a nei tupa hian chutiang chuanin tianin an rap chung pawh hi an rap pawh hi hei bel te an dah a thing fak te nen chuanin ah hmun phiah te pawh an dah thlap mai an chhung hi an che fel fai a. Umm an pa hi a ngaihsam ang aiin thlam erawh chu nei tha khawp mai hei pa ber hi ngaihsam ang aiin maw thlam chu nei tha khawp mai hei umm he lamah hian Hrilpuia nen Hrilpui hi college kal tur ania vawi nia ah ka vlog te mi rawn pui a ani hi drone khalh thiam em em mai ania dawn ana chutiang chu ani bawk ani. Umm Pi Zami hi nakinah a lo ah kawm chian a kan nei dawn a ni. Tuna kan hmuh mek hi Pu Lalparliana te lo a ni a, an ni pawh hi a thlai lei viau dawn a ni. Chuanin sawhthing te buh te an han tuh bawk a, sawhthing leh buh an thlai neih te a ni a, chutiang chuanin helaiah hianin. Ram hi tha dawn khawp mai an lo hi tha dawn khawp mai hei hmuhnawm tawh khawp a ni mai an te pawh helai helai hi nei hmasak a ih meihawl rawhna khur a ni a meihawl rawhna khurah hian hei tian an mai an hi an han tuh a. A chawr tha duh khawp mai lei tha in nghah khawmna hmun a ni bawk a tia khur te an lo awm takah chuan a tha khawp mai hei. Kan hmuh ang hian hei Pu Lalparlian te nupa pawh lai hian an lo awm a hnuh lak pahin thawk nasa khawp mai a hei an buh hmun a ni a chuanin hnuh an la a a karah hianin kan hmuh ang hianin sawhthing an lo ling bawk a ni. Hnuhpui an la pah a a rem hre khawp mai a hei tiang hi chalrangah hianin tiang hian kan ti kan tam vak lem lo a buh kara sawhthing dah vel hi hei an rem hre khawp mai a ah buh hi nakin a rawn that viau rawn tha viau pawh ni se a dip chhe dawn chuang lo ti hian a tha khawp mai an rem hre khawp mai a hei tiang hianin. A bi awl deuh laiah te pawh a remchang hria deuh chuan dah te pawh a tha khawp mai hei. Hei bawng a lo lut tlat mai a, engtin an tih chi nge ni dawn ni, khawi lama han hnawh hawn chi nge ni dawn ni aw, khawi lam tanga rawn chhuak chho nge ni dawn ni. Hianin sawn tlung char em em mai a awm a chumi bulah chuan mai an duah tha em em mai a lo awm leh bawk a hei hi Pu Lalparliana te lo kha a ni a khi kan hmuh ang khianin sawhthing buh karah hian an dah a kan tih tawh kha chutiang chuan khi lai khian khi an nupa in an hnuhpui thlawh pahin. Tikhian sawhthing an dah tel bawk a ni ah nisa a lang nalh lutuk lo mai thei e. Bawng a rawn chhuak hlauh mai a Pu Matina bawng tunah hian lam turin a rawn che chhuak mek ni awm a ni umm ti hianin bai an chhuang a tui dawn khawp mai hei hi. Mai an bai a ni. Thairah chi hrang hrang nen. Aw eng zawng ngaihthlak le. Bawkbawn te, samtawk te, berul te, changkha te chuanin E. lengser te. E he van tam ve. A van tui dawn ve aw. Um kinah kan ei anga bawrhsai be te pawh tel a ni kha a liam ang e. Um a in hawp tui ang reng siah um e khai khai khai. Tunah khan Feli zung zo chi a ni. Chaw kan fak dawn chiah hei. Chawfun pawh lian tha leng lawng khawp mai a hei. Pui khawp mai an mukbang dawn a ni hei hei. Mai an bai nen. Um. Umm sin thlai rah kha chu hei kan dream kan sawi deuh mai mai a ni kan bai thlak kha chu ah mai an bai a nia thlak tur la awm chiah lo a an thur hnah vel kan nen an bai chu chu kan ei dawn a ni aw tianin keipawh hi chaw ka fun lem lo a mahse ka ei ve tawp dawn a ni. Hei aw heta mi pawn a fun bik chuang lo a tihian kan ei tawp mai dawn ni chuan fun lian bawk a kan tia kan ei ve tawp mai dawn ni khi aw hrilpuian min lo thla min lo lak sak ang aw umm an ei ange. Pu Bi Lalthangsiama te lo a feh zawngin hei chaw an fak a. Hlawih hlawih mai e a ka ling lo e hmuam awm awm rawh. Pu Bi Lalthangsiam pawh hi vanglai chuanin chalrang khaw mipa ler ber zinga chhiar ve a nia. A hlo thlo tak tak hi chu hmuh nawm a nia ni khat a amah pawh hianin mual za vat a an sawi ang tak tak hi ni thin a lo pawh vat zau chalrang khuaah chuanin an lo hi zau ber ang tiang vel chu ni. Mikhual zak thei loin a bar tan ve chi a ni. Aw. Kan inthlak chiah a ni Hrilpui nen. Umm eee. Hei. Chaw pawh kan fun lo a kan bei chhuak phei ve tawp a mahse hei kan ei ve tawp mai a. Tui viau a ni mai an bai. Umm. In lamah kan inhnawh puar tawh nangin mai an bai kan ei chak em a kan han tem ve a ni. Tawngtaw para. Bel nen hian kan liluh a ni. Umm. Hei ang hi chu Mizoram an awm kher lo ang a. Bel liluh hi chu. Aw e hei bel chawi luai luai mai. Thilpuian. Umm. Bel a khat vek a ka ei zo vek. E khaih a buru hle mai a. Umm. Khawp mai. Umm. Chawfak khamah hian tihian thingpui an in leh nghal thin a umm tihian umm thingpui chakna digestion a ni. Zau dawn e in buh hi tin engzat maw in tuh chiah tin hnih chuan sawhthing e aw e in lo nuam bawk a lai hmarcha hi e engzat tin khat vel aw a niang. Umm a tiang vel chu a ni bawk a nih chu umm nudani te hi thlawh hman la zau khawp mai a an lo hi nuam em em bawk a hei sang lampangah hian an awm a thli a thaw vang vang mai a thli fim. Dawn tur a tha em em mai a. Nuam dawn khawp a ni. An buh to te nakinah kan rawn ti lang ve bawk dawn ni. An lo thlo lai nen. Thingpui kan in mek a ni hei. Aw thingpui. No hnihna. No hnihna in dawn chiah a ni hei thingpui kan chafakna te hi hei i tel chuanin chawhnu lamah kan zo hman anga tia mahse tuthlawh ka lo keng lo hlauh mai a eng ngai lo mai rawh se in ngah lo ang a bil ang ka hmang peih teuh lo mai a. A vei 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 sin ka si kei chu. Ni e ei. A UT in an tho ngai hlei ne. A chem kom vei chem kom lo chu ka hmang ngai lo va. Chawhnu lam pang chu hei kan tho ve dawn ni awm tak a ni hei in beisei tlat mai a umm kan dek chho ve dawn ni aw umm helai hianin purun runpui aw purun runpui hi hei nudani hian a lo phun mek a ni englo ah buh karah maw. Tia kan hmuh ang hianin a bi hi buh kar a tawk vel viau ang tikhan ka ring ka rin danin umm hei phun tur a la ngah khawp mai a runpui a bai thlak ah te tui em em mai a par te pawh kan thlak ah kan hei hetia han. Purun chawhmeh kan dawn a kan han thlak ang chiah te pawhin a hman theih vek a a hna pawh hi chutiang chuanin a tui em em mai a ni tha duh em em bawk a ni hei purun. Hei pawh hi vawiinah chaw a rawn infak ba a a chawhnu lamah chuan hei a bun sak a nih hi. Chaw fak huai te kan nia chaw an fak ve tawp mai a hei an puar loh phah em lo ang chu maw kan ti a ni hei umm he khaih a he lampang pawh hei ka siam a pu bilal thang siam a a ni a hei ela tang vat vat khawp mai kha kha eng nge eng hnim nge kha kha le thip a ni maw hei hi e thip in nga ni maw in lo ah chuan dawn a na i buh hi eng nge chin le. Aw Lalmawi kan tia a buh tial te nen pawh hian a inang deuh a chutiang chuan hei a buh to pawh hi a mawi viau a ni a bi pawh buh tuh thiam pangngai tuh tih hriat a ah hei a to mawi viau a ni an thlak dan te pawh a dik viau a ni awm a ni umm thlak tawk te pawh hi awm ve zel a buh tuh te pawh hian. Umm a hei la chak vut vut khawp mai Pasiam pawh umm sawhthing te pawh an chawr mawi tawh viau mai a tih hi kan hmuh ang hianin kan sawhthing lin te pawh an ziam ve tawh viau a ni an la chawr kim vek lo va hei a then chu kan hmuh ang hianin a ui ngho tan tih vel ek ek te an ni a then erawh a rawn chawr tan chawr chhuak tan tawh tiang hianin ah kan lawm ve viau a ni tun dinhmunah chuan kan buh to te pawh a ziawm tlangpui a a nuam hle a ni kan hmuh ang hian hei zam zo hei zam zo tiak a ni a hei tiak tha thet thawt khawp mai a heng hi aw thlam tlai tlan ah tho a nia zam zo hi thlam bul vela an awm hianin a inhmeh em em mai a hei an mawi dawn khawp a ni umm ti hian hruih ah te khawi lai emaw hmun zawl remchang laiah khanin buh chi hi kan kui thin a a chhan chu buh to lo palh te nakina a phun huna phun sawn tur khanin ti hian buh chi hi an kui lawk a ni hei tunah pawh hian helaiah hianin. Buh chi an lo kui a helai hruih zawl ah hian amaherawh chu an buh chi kui hi hman a ngai lutuk lo mai thei a ni a chhan chu an buh to hi nalh tha em em mai a pi zami te pu zainunpuia te lo a ni a. Ni pawh hi hei a inbuatsaihna tha khup mai umm. Pu Changthanga lo a ni a, helaiah hian hei buh chi a ni pawh a lo kui thluah mai a, hei kan hmuh ang hian len nei thlap leh nghalin buh chi a lo kui tuar mai a, hei hi buh bi khat deuh a dah tur aw a to tha lo deuh ah te a to buh to tha lo deuh a bi awl kan tih ang chiang ah khanin nakinah buh duh hun fur ah phun sawn tura helai ah hianin a lo dah a ni a chi buh chi kui kha a lo tiak that tawh mai a hei hi a inbuatsaihna a tha khawp mai pu Changthanga pawh hei tham tlei tlan ah pawh hianin hnai takah hianin bu tuh lem lova ah thlam vel pawh hi a nuam hle a ni hei umm a chhunga awm erawh khi chu amah ni chiah lo a pu Kima a ni a umm helai thing tam lutuk mai hi lo chhawp thla a ni thing tuah tur an ngah dawn khawp mai hei umm. Hei pi tunah hian pizza mi lo ah kan awm mek a hei an ni pawh hi hei buh an nei tha tawh khawp mai a an buh to te hi nalh em em mai a hei kan hmuh ang hian a bul lawkah hianin mai an te helai umm khuar ah hian khuar deuh ti mai ang lai chuanin mai an te an dah bawk a hei eee umm a khuar khurum deuh lah hian lei tla tha lai tur hnai vai bawr vel hi lo thlo mek a ni hei mai an pawh a nei tha a umm amah pawh hi nu hleitling tak mai a ni a. umm lo a thawk thei em em mai bawk a lo pawh a nei zau a a hmel pawh hi ah a tha han ti ila kan sawi sual awm lo ve a nula lai a lak dan te phei chu ah an pa hian a chang lo tep tep a ni an pa hianin a chang lo tep amaherawh chu kan han puihna zarah ti hianin a chang thei ta hram a ni. Chutiang chuan pizza mi lo ah kan awm mek a hei thai te pawh nei tha an lo hi nuam dawn em em mai a kan sawi tak angin ah an lo hi kumin ah chuan number one a ni pakhatna an pawt a number one an pawt a ah a dang kha chu ah han lei te kha a ni a ani hi chu an van nei bik van nei tura duan an ni an chhungkua hi maw umm chalrang football te pawh an jersey te sponsor tu kha an ni a crusoe pa pawh kha crusoe pa han bai bai ve hrim hrim la aw aw eh umm crusoe pa pawn kan video te lo en thin a Delhi atangin khutah tunah Madhya Pradesh ah maw awm umm Madhya Pradesh a awm a tunah hian umm Pakistan leh India inbeihna te pawh a tel lo ang tih sawi theih loh a hmel kan lo hmu lo ang tih sawi theih loh a ni chutiang chuan an pa hi pa huaisen tak mai footballer ni bawk a ni a umm eh a nuam khawp mai vawiin a pizza mi te ho nena khan an che vel chu hmuhnawm khawp mai. Heng hi changkham kan tih kha a ni a ti hianin thing hmun awi deuh laiah te hian kan kham phei a chet nawm deuh nan te leh lei tha kal ral tur ven nan kan hmang a chung chu changkham kan tih kha a ni umm lei tha kal ral tur te ven mai bakah han chet vel nawm nan awi tlan deuhah chuanin tiang hianin chet a ti awlsam phah em em mai a lo kang zo lo thing kang zo lo te kha ti hian kan kham a hmanraw tangkai tak kan hmang a. Khemai an tam kha han ti lang tam deuh hlek teh an tam a lo la zo chiah a khi lama kan thang chhungin an tam pawh hei a thar tui hnai tawh khawp mai hei tampui a nia hang dawn khawp mai. Rem rem a na tui hang ei chak awm khawp mai mai an umm chuan mai an te pawh sih tur a nei a marawh chu hei khua khi kan han en vel khianin keini chu haw tawh mai kan tum a mai an sik vel chu kan hmu hman tawh dawn lo a ni aw khati zawng kha tun tum kan video siam theih chu ni phawt mai se Chuanin entin emaw han sawi tur te i nei ve em le? Vakau channel lo thlir tu tih vel ang te pawh khan han sawi la. Aw. Vakau channel lo thlir tu te in za vai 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 chuanin kha like share comment. Aw. Umm. Aksi pa pawh a bik takin bye bye le. Aw. Aksi pa bye bye kan ti a ni. Aw khati zawng kha kan tun tum kan video siam theih chu ni lo ni phawt leh phawt mai se. Tih sen vek hman a ni lo a zau tham em em mai a, a engemaw lai te ah hianin kan han nileng deuh mai zel a, chuvangin min lo thlir tur te zau zawkin video te pawh ka rawn siam zel tur a ngai la tha awm e, vaiin ni hman nuam muttui mang tha vek ule.